Ruihhlo ti thin te an han piang thar a, testimony te an han sawi. Ka ngaihthlak hian ral khat atang hian ka lo awt ru thin khawp mai. Kei chuan ka thihpui ngei dawn a nih hi ti ten ka lo sawi thin. Mahse ngun takin ka inngaihtuah a, mi fate pawh an theih chu engvangin nge ka theih loh bik ang ti ten ka lo inhrilh ve mawlh mawlh thin. Ni tina hnathawk mi ka nih avang hian chhuah reng a ngai dawn a, chumi avang pawh chuan nghei thlah kha ka huphur lehzual a ni. Rui khawpin ka ti ngai tawh lova, ka taksa normal nan chauh ka ti thin a ni. Ih maw, ngawlvei nun hahthlak em em na chhan chu ruih tur kan zawng a, kan hmuh hma chu kan eng tih mah a nuam lo. Kan han hmu a, ruih tur chutah a leh peka ruih tur bawk kan han ngaihtuah leh nghal a, sum a lo ngai a, nu leh pa unau ten min ring tawh bawk si lo. Tuma rinhlawh tawh loh chu ruihna tur sum ngaihtuahin thil ruk te a lo tul a, Kan han inhlawh ve a, kan thawh chhuah sa apiang ruihhlo manah a kal ral a, kan taksa chhiatna turin kan thawk a ni ber ang chu. Sum kan hmuh hnem leh ruih tur kan ngah a ni mai a, mamawh hrang hrang nei mai la ruih tur kan neih chuan kan lungawi em em a ni. Mahse hei, drugs tel lovin Pathian zar liau liauin kar khat chhung chu ka hmang ve ta reng mai. Safar na lutuk hreawm lutuk kha chu ka kal pel chho tan a, zan erawh ka la chhing ngai lo. Tuna hreawm ka tih ber chu ruhza rawn chhuah chang hi a ni. Taksa chhung atanga za lutuk rawn chhuak hi chu tawrh har tak a ni, ka sawi thiam thak lo. Safar tak tak lai chuan mut tawp kha a ni mai. Mut thilh theih loh changa thil han ngaihtuah neuh Neuh teh ula, nun kha a hreawm tak tak lai chuan a chak awm lova, engmah hre lova thih daih te kha a chak awm a ni. Safar ka hmachhawn dan chu doctor in enna tir tur sum leh pai nei ta lo chuan ka dry dawn hma daih atangin Safar hmachhawn dan tih te YouTube velah ngawl vei testimony tih ten ka zawng kual a, ka ngaithla nasa a, nasa takin min pui a. Tun hma chuan damdawi inah sum tam tak sengin kan in enkawl ve tawh thin a. Mahse chhuah vel leh kan han hit tan leh thin kha nia, sum a uiawm duhin tun tum chu drugs kha a hmasa berah huat kha ka tum ber a, hetiang hian ka nun tichhetu, hmasawn lova min siamtu, mi hmuhsita min siamtu, chhungte hlauh rawn Rinawm lova min siamtu, thihna kawng min zawh tirtu, hei lo pawh a tam ang. Ka dry tukah fai veng vawngin ka inbual a, chaw ka ei thei dawn lo tih ka hre ran a. Ka dry tuk vel hi chuan damdawi cham bang kan taksa a lo awm avang hian a la hrehawm lem lo. Taksa chakna lam pang thlai, apple, grape, balhla, theihai leh thil dangte leh a tam thei ang ber ORS, Pum damdawi leh na chhuakna ka inbuatsaih lawk a, a huphur awm viau mai. Ka tawngtai ve thin a, a sawt mawh viau mai. Bible te pawh tawi te te chu ka chhiar ve a, hetianga ka inbuatsaih hian Pathianin min pui tu tur experience nei tawh min pe hlauh mai a. Ka va rawn reng mai a, zawhna mawl te te hmang ten ka va zawt reng a. Ka awm dan vel te sawiin an in buai pawh sawi lovin min pui a, ka lawm tak zet a ni. Tin, nang pawh hetianga lo experience tawh Pathian thu hril te pawh an awm ang, tin psychiatrist te pawh an ni ang, chutiang chu rawn tam rawh. Zah ah lak tur a ni lo. A hreawm dan chu kan hre vek hlawm ang a, tin, kan taksa erawh a inang lo va, kan tawrh dan erawh a dang thin a ni. Dry tuk zan atang chuan kan taksa hian nitina a dawn thin a dawn tak si loah chuan taksa in a hrethiam ve ta hek lo. Kan taksa bung hrang hrang hian zawhna min rawn zawt a ni ta berin ka hria. Pumpui lam leh ril lam khan awm ngaihna a hrethiam lo nasa bik a, taksa pumah vawt leh lum a insual a inhneh tawk viau a niang a inchhawk reng a. Chutah thling atangin chhung lam atangin za lutuk a rawn chhuak a, hnaptui nen awm hle hle thei lovin intuai deuh reng a lo ngai a. Vawt leh lum inchhawk karah han chhing zeuh dawnin mangchhia patling pui inkhumah kan leng kan leng mai thin zawng a nih hi. Tin kan sawi belh leh lawk anga. Number for suffer awm dan kan chhungte emaw kan thiantena min hriatpui theihna atan tlem kan tarlang a, tin a ti lo te pawhin a hreawmzia hi hria in vawi khat pawh chhin miah loh tur a ni. Ni tina kan tih thin a ngawl kan vei kan tih loh thut hian mittui leh hnaptui a tla deuh reng a, zun leh ek a chhuak reng bawk a, dang a ro em em bawk a. Kawng a na deuh reng a, khawsik in a tlak buak zui ang cheng a, khawsik a reh deuh ang a, a rawn sik leh ang a, a vawt in a lum tawn reng mai dawn a ni. Chutiang chuan safar chu a intan dawn chauh peih awm lo tak a ni. Zan a rawn ni ang a, hnung zang a za ang a, ke leh dar ban te a kham nat tan ang a, ek chhuak ek tur awm bawk si lo, chi lah a rawn tla zawih zawih leh ringawt thin. Ruh chhung a zat tel tawh phei chuan rilru hian tih hreh loh a nei lo a ni ber. Vanneih thlak deuh chu hun hi zawi zawiin a kal ve reng a, khua a rawn var leh mai zel. Mahse, zan khatna mai chauh a la ni. Zan hnihna a la rap thlak zawk dawn. Zan khatna ai hian chutiang ang hrehawm chu a ni. Safar an ti a, mi tam tak ka nghei an tih pawha an tih leh thin chu. Chuvang chuan number four thlah kan tum a nih chuan tanpuitu kan mamawh a, tanpuitu kan nei lo a nih pawhin khing ka sawi atang khian lo inbuatsaih ve ang che. Eng pawh ni se i la ti mek emaw, i tuar mek emaw, i kal pel a nih pawn he tihbaiawm tak Setana hmanrua kan nun tichhe vektu drugs hman sual hi hneh tumin tuar chhuak la, lut nawn tawh lo la, Pathian tanpuina in i hneh thei a ni tih hi ka chiang. Mahni chauhin kan tuar lo a, keimahni avang hian kan nu leh pa leh unau te, kan nupui pasal leh fanau ten an zakin hrehawm an ti em em asin. Number four suffer tuar mek te tan leh dry tum mek te tan zawhna. Spi suffer hi na chhawkna damdawi tel lo a, a raw in engtia lo hmachhawn a, lo in buatsaih hi nge tha ber ang? Comment hrang hranga chhanna hi ka rawn tarlang ange. A raw a dry hi chu taksa chuan a hawng ang mai, mahse kei chu a raw hian ka dry tlang fo mai. Ka tih thin dan, ka last shot tur hi ka dose pangai chanve chanve leh ang vel hian ka then a, chumi chu ka suffer a nat tawh viau hnuah ka hit thin. Dose ka reduce a nih ber chu. Chuan a quit hnuah chuan suffer na lutuk tur kha chu a chhawk khawp mai. Chumi hnuah chuan a raw a tawrh a ni tawh mai. ORS leh glucose leh tui pangai hrim hrim pawh a tam thei ang ber ka inlui thin. Chuan tui vawt a inbual pawh hian a chhawk khawp mai. Inbual tak tak ni lovin inleih pup kha a ni mai. Taksa na lutuk tlem a zia hnu chet theih hnuah chuan exer ti mai ang. Chet luih hram hram hian min ti zia viau bawk. Hetiang hian ka ti thin. Mahse mihring kan inang lo a. Midangah chuan apply theih kher loh maithei. Suffer reh hnua chak satliah, craving, ang hi chu exer lak, thlan tih tlak leh tui vawte inbual hi a tha leh bawk. Comment pahnihna, A hmasa berin rilru hi a pawimawh ber. Kan rilru hi ti pau khauh lui ve tlat ila. Kan tawrh chhuah hun tur hi rilruah dah lian ber ila a pawimawh hmasa in ka hria. Thil dang a rilru lak pen te hi a tha khawp mai. Chuan kan suffer a chhuah tak tak hma hian tui lum in fai veng vawng in lo in bual lawk ila, bal deuh a suffer tawrh chu a hrehawm bik. ORS leh glucose hi in chhawp ila. Tui leh thil tui dil lam ei in tam hi a tha a, chaw ei te a lo harsa ei luih hram, bar hnih khat lek tal ei hi a tha khawp mai. Fruit lampang ei tur kan neih remchan loh chuan chocolate te hi ei turin chhawp bawk ila. A tih chi ve khawp mai. Chuan YouTube documentary ah hian ka en tawh a, Buddhist ho rehab an in enkawl dan vel a ni a, tah chuan a rawh in an hel nuai ve tho a, thil tui ril hi an in tirh thin a, an luak vak vak zel a, mak khawp mai. E chuan suffer tirh hian in kawm luah hi a tha an ti ve tlat, science pawh in a back up in ka hria. Heti hi ni phawt teh se.